tam tak te chan te kan leya falei lo ten fa te kan ot em a tin nu le pa chan te fa te chan te bupui pasal chan te kan boka chutiang bokin na kan du tak kan lei lo te kan chan te a boka tin in ngai zon na chungchanga po kan du tak pen min kal sana kan chan te omani suan el kanan anu pui hali a hnem ang khan lali suan te ni po kan lei lo te kan lei lo kan o te kan chan te a in ka thazok lo ni ti in min zot ani fapa som ai hlu ti hla hi in tan bal som na lo ni se kan du te